Mizo Trends YouTube channel clear to te in Zavain chibai kalo bugle vek ka cheo classic rim te alo nama Christmas te kan lo nai tial tiala me chia te chuan kan boy na chu Sunday dress design ang design nge ka thuyang ti te hi ani foina hian Mizo Trends te chuan Sunday dress design moi tak tak le na tak tak kan ron tar lang do na heng kan Sunday dress ron tar lan te hi designer chu Rini Hlondo ani Rini Hlondo hi Mizoram designer kan nei zinga alarber pol ania a Sunday dress design reng hi ionic in anal thei mm Instagram kaltlangin online order apek thei reng bok ani a Sunday dress design te hi rampon ne state pon te po an thon chhuak theya order du inom chuan Instagram ma a order thei reng bok ani Mizo Trends YouTube channel in kan tumber chu Sunday dress design na tak tak mitinin kan lo nei the hi ani Sunday dress design na tak tak kan ron tholang thina heng kan ron tholan te hi online order te po apek theya designer te ming hi description na kan lo jak thina ani hi Instagram account langin alo biak po thei ring bok don ani chu mai ni lovin Mizo Trends YouTube channel te chuan Sunday dress hi mitinin in lo copya in lo nei ve thei nan ti in thei top chain kan Mizo designer te kut chhuak hi kan ron pholang thin ani Mizo Trends YouTube channel min lo clear sap thin awangin kan lom tak zeta min lo subscribe like le comment te min lo pe ve zel tur in kan som bok cheu ani kan lo me